ZORINI tual Thih dan chhuichhuahna. Ziak tu Jeri Muantea. Mui fang phul mun moi le kong in pha mam taka elantra kardum tlezar mai zol khopui lampan ron tlan par chu amoi dangdai ngei mai. Thingpui dor le hotel kotvela lo omte po chuan an lo thlir zui deuh thapa. Ma se he kar chunga hian pahau satak ril ruha na le lungai na khat chu a chuanga ni ti reng tu ma in an hrehau silo. ZORINI rinte hi lunglei pahau sa le michalang tak fanu ani a. Kumsom ni leka upa nula mel tha le ti tuainal takani. Aom na lunglei lama phei chuan ko shan thalai member active takani a. Mi ten nula fing le fel mangchang hret tak ni nan soi nge ani. Lunglei JB College sa azirzo nu in aizol veng pakhata in lua in Mizoram University a master degree lak ngei tumin abei meka. Ma se heti lai hian thina nun rong takin achunga thla azar ta miau si. Rinte hi rong takatha ani ma hian modeling lama lo in nam hnoi ve zau zawa. Achan po zol khopuya designer lian le lar tak hovin an thomno siam chuate tilar sakturin sum tam tham tak nen an lo nor fo wangani. Atuina lam ni te chiam lo ma sela mania sum alo hai lu ve theina ani awangin cameraman te ma hian rinte hi alo in post ve zau mana. Tum ni lai chu the Rozama Times le Lilta Weekly magazine cover photo a te po man alo ni to nge ani. Nula mel tra rinte Thih dan. Sang ni pakua kum top lam ani a. Boruak anuamin zol khopuya po boruak chia le thuthin thong tak han hriat tur omlem lova. Ma se heti lai hian rinte hi achung ten in hi lai mai an be pop thei to lova. Nula ma ni maya khosa. Rei tak phone switch off tlat mai chu achung te mang ang chuan police an reporta. Akong khar chu alo in kal fel thapa. A in luana building a cheng ve te po chuan in hi lai mai an hmu to lo thu an soi ve boka. Rinte hi zana chuale rei tak thang bo a chin ngai lo wangin a then omte chuan a jin bo ni maya an lo ngaya. Ngai that lo na ero an lo nei ve lem lovani. Police ho chuan kong khar lok chu chuchia in an lu chilta a. Rei ngial an han enfel nuwa po chuan nu ma fel lo le han rin hlel tur thil an mulova. A thom no hak lai a purse le a cell phone bag a chua pui lo ti zong an hriat bel om chunani. A phone charger ero a ken lo wangin in chu rei tak chua san tum chu ani hmel lovina lang. Hemini vek hian rintei bo chung changa FIR Aizol Police Station a thelu ngalani a. September ni som pathum tlailam chuan Aizol tlak lama New Capital Complex building saklaya chuan nula ruang chhar ani thu report ani a. Hei hi rinte I abo tanga nilina chi ani. Rang takin police an thleng thlangala. Building saklai kong pui level a tanga a chhong hnuaya chuan nula mel tha le du om. ZORINI ruang nge mai chu rong takatha in mu anita ani. Mi hausa lungai ngen na. Zandar som borvel ani to chu karing. Kei phei chu kalomu hil sek to nge ani. Kan kong khar chu aron inkik data. Papakhat palian lampang. Kot sut hazu mai hi alo luta. Atlai to te reng nen makalo ti deuh hleka. Chuta Rozama nen chuan an ti duna. Chu kanin leng pa chu thamasa loka nula tual Thih ZORINI pa alo ni reng mai. A mel chu apor deuh phanga. Anek tai or soi dan le asam khui lo ti hriat taka thur em mai te chuan a mela lungai na le thinrim na lo lang te chu abel cha via vani. Thlathum lai aliam nuwa po police ten afanu Thih dan an chui chuak theilo chu dem om ati thuwa soi chuak phiar maya. Chui chuak chu soi lo. Rin hlel pakhat te po an man der lo ti in kan in leng pa chu ain ro sakuk maya. Rozama chuan zol do tak hian. Kapu. Kan police fing tak te po in an chui chuak theilo chu engtin nge ke hian ka han chui ve te lulang ni a han ti a. Ma se chu mi hausa pa chuan. Kafanu nei chun hi chuti ngotin athiral mai theilovang. Kafanu chunga anun rona ten om tak chelek tu hian aphu tok shrem na atuar ngei turani ti chu angai dan ani bur maya. Kathian pa Rozama hena chuan thei top chua. Tual that tu chu jon chua sak ngei turin angen ngoi maya.
heti lai hian thian pa Rozama mela chuan hupurna lian taka omani ti chu kalo mu mai hau lo lungain akhat mi ho sapa chuan afanu thattu chu a chhuichhuah sak thei phot chuan cheng nuai somni emo ai tam emo po pe katiama cheng zanga clip pahnih ngot mai chu do kana chuan a handa a hei hi I chet velna atani mana lo neila I hlotling ani nga chuan nuai somni ai tampo ni mai I lo mantura kha chuan buina ka nei lo a hantinon le a chuta zet chuan Rozama po chu alua bu ngau ngau mai ni kapu theitop kalo chhuah don nia ma se keima nge na hlim chhona investigation ka nei lo wangin olsam tak chuan ma kala zung zung theilowang ma se ka theitop ero kalo chhuah don nia ti in anin thla ta a kanin leng ne tang chuan ka thian pa Rozama zam eka tia kalo ko fiam thin chu minamai lo takani ti ka re chuaka aizola hian private detective turu tak takan tama chuti laya thian pa Rozama berkher mi in hnuai chep zeta khosale ngal aron thur chuak chat mai chu makati a kangai sang thar le hle nge ani nu chui chu kan tranta a Rozama chu akai zaveng tu kani angin akalna apianga ka zui ve zela police station lama kan kal ZORINI Thih chungchanga case la tu officer nen chuan anlo in mail riata reingial anin komnu chuan officer pa chuan almira tangin thalak le paper eng emo aron phora Rozama chuan ngun takina han en wang luma ke po chumin entir ve a thala ka han mu chu ka tim wai mai nula nal le mel thatak mai cement chuat chara charuak le ngala an let ngat mai chu kalaina ta tra vak mai kanap officer pa chuan hei thalak hi ngun takin han en la a khup dinglama hi hliama oma nula hi atlan chiat theilo nan a khupa hian lungin emo an chuani hmel chuan a ngonga re na ti hriat takina duk veka ma se fingerprint mu tur omlova arek tupa hian glove a bun emo puan chhana emo are kani theyang medical report atanga alandan chuan pong sual nge ni na lang boka chubak chu postmortem result a po engma hriat bel tur omlo a hantia kapu Rozama chu abu ngawa ti chuan rintei thina hmun lampan chuan kan thok chuak dun ve tangala rintei ruang an hmu na lai hmun kan thlen chuan ka tirila hian engamoni hian min mola ka zam ruang reng khop mai ma se Rozama chu danglamna chete ma omlo hian ati tur ang chu ati zunga arwang omna lai le a che velte chu ngun takina ena ke chu ziak mai theiturin pen le record book te takte nen chuan kalo in ring renga tin building thlang lampang oi takmaya te chuan kan wak tha a kan zon ber hresilo hian kan zong ringot mai ni zubur le local funa ruak ti vel bak mu tur om lem lo chuta bedon mel lek hian a handing chuaka thok lak hal pa chuan he mun hi mi sang in an tlo fo thina ma se tun hnaya an tlo ngai lem lovani hi rintei thina mun ani awang hian mi ten an thin thrik deuh po ani ma na a hantingota kela pek chuan enga timo kalo ti vata enta che hei zubur le afuna sarang ho hi tun hnai mi pakhat ma omlo hi le noi le nim ten an chil deuh vek to ani hi a han ti le a ho ka ti deuh khop maya a chan po kan thil chuina lamatan atang kai lem lo em wangani thil thar mu bel tur le han riko tur chete ma kan mu tak lova chuan beidong takin ho zai kan rel ta a kongpui lama chuan chhole in ka bike trong to tak self starter omlo bedon fe nuwa voi khathan khik le a nungdu em maya chuan ka thu van to a kal turin ke le ka bike chuan in peito chuta Rozama chu varanda ban kongpui hrulami bula chuan handinga ngun takhena thlek wang maya eng tak chuni mo ti in kazuk en pui ve tawata concrete ban chu alo kok wa a ente hei rong tlem kai hi mu em chuan ike bulakha bike ke brake na nu mafia vak lovina ombok kha atia ke chuan ani hi mole mi tu emo in bike in an thut pala niang ka hantia o chu tak chu lom ka hriat chian du chu hei hi kan record nei chunani atia relote are le mayang chu wangin uluk takin measurement kan lak ngai ni alati tak deuh dewa
dik tak chuan banarong kai satlia mai le metal rota bike ke tolna hnu ma omte chu kan thil chui lai ne na ka han me bel ngial po in zom na anei ka hrelowa a ho ka ti hle bok banarong kai chu le tanga asan zong te chu uluk takin ka te thlapa kan kalsan le ta phota nu mathar kan mu bel wang nge monite reng ni karin lo devin ale dar jacket kara tang chuan asen chibur khathi aron phor hlol maya kan han indun kar kara chuta Rozama chuan ani le bana rong tlem kai le kan nu chuila hi inzom na nei ni hria em a han ti a keila pek chuan fresu engin zom nama ane ka ringlo kalau ti wata ajuno ruak chuan thlikhat le te a dik tak chuan rin te khu pa hliam kha che son pui theilo khopana ani lova hliam te naw satlia mai ni an ti a ke chuan engtin zel kalau ti le wata karin dan chuan rin te hi bike a phur chhuwa lo ni ta sela helai hunan thlen hian rin te hlau thong chuan chhuk tumin ain ham buai velanga chuan ban hi atai palte po ani thei rong kan hmu kha bike hnung lamtel borvel nena sanjong ain ang chia chuti ni chuan rin te khu pa hliam om kha ban atona ani thei nge yang a han ti a asoidan kalmanga chuan thil ni the ni hmel fu mai ma se engtin nge chu thil chuan kan nu chuila ya hian hlok namin pek don ti chu ka thiam phavelova kaluwa ti hai tak zetani aizol khopuya hian bike ringot po asing telte me wa oma chung zinga azat ve vel don chu asit hnuaya atel rang ti ila ka choisul ka ringlo Rozama soidan taka right side adi deuh kher le ngal chu chau po mu sen lo khopatamani kan evidence nei hi abe thamma ma ludeva dik tak chuan ka be dong ti chuan rin te Facebook account lamte kan an chui zui zela a password kan hriat lo wang le hretu an om lo wangin a message box lam chu kan check theilova ma se rin te account atang hian a chat pui thin a thian tam takan zong chuaka thil thar hriat bel tumin rin te chanchin te po kan zot kual nual ani ma se hei po cyber crime lamin call details nen lam thei top chua an lo chui hnu vekani awangin ke chuan be sei ka nei lo chiang hle ti chuan ani tin mai rin hlel tur zongin kan chuaka rin hlel tam takan nei ma se han chui zui tla ke ro kan hmu mai theilowani tiang chuan thlathum lai mai chu kan wa kual vel ta a nikhat chu zarkota dor pakhat photographer home ti lian taka inziak omna chuan kan luta he hmuna hian rinte po thla turin local ve zau to ani ti chu rinte thian pakhat nena tanga kan hriatani rinte thian nu soizel dan phei chuan helai hmuna tang hian rinte nena inhmel hriat an ni a aizol FC tan modela an tang to in team te po thla an lak pui to thu te an soi nge heta hian thil poimo tak pakhat chu rinte thian nu hian helai hmuna tang hian mi pasmat tak mai nen an inhmel hriata baika tum ni khat anin phur chuak lai alo muto ani tia soi chuan Rozama beng chu aver tariau maya engtin nge ain chei thin ti le eng ang mel pu nge ti ero chiang takin asoi thei to lo thung chuta tang chuan Rozama nen chuan chu dor chu kan thli thlai ruta chara model chi sang le cameraman te an lu zut renga kar ni zet mai dor tual vela langsa te chiam lova han khosa kual vel chu ha thlakin ka ne tak zeta ma se Rozama hian bedong mela put ngai tlat lo wangin engma ka soi sel ngam lovani kar ni zet chu dor chu kan vet nu in Rozama chuan rin hlel pathum velani ta a chung zinga chuan tlangwal pakhat rin hlel deuh bik po aneya achan po chu pa chu tlailam panga le model thala tur an tlem lai deuh hena ron lang ve thei zia enge ti ve ber kan hre thei bok silo ti chuan dor chunga lutin Rozama le an manager chu anin koma model chungchang te soin coffee kan in hova Rozama hian amirin hlel ta hriat chena du awangin manager hi thiana asiamani karthum lai studio kan enthlang nu chuan kan mirin hlel pathum te chu phone camera atangin an thlala kan nei theita a ti chuan rinte thian nu chu mu turin kan kal ta ngal wata rinte thian nu chuan thlala kan nei ho chu han en wang hloma kan rin hlel zinga mi pahni chu a hnola pakhatero chu rinte in studio atanga a mel hriat khani nge na hriani ma se chu pa chu kan pong rin hlel ngot theilova achan po rinte thina chungchanga ring hlel turin hepa nena tang hian evidence engma kan la nei lovani kan rin hlel pa chu studio a an manager chuan alo hre chiang bi khau lo maya ama soidan chuan
kan thalak min le saktu le leito ngam ber ani thina wang hian ke ni chuan kan be chethiang lova in fe chiang viau lo ma ila thien thatak angin kum khat don vel lai chu kan lo in kom to a ke chuan media person ani kan ring ringot ti na soi nuap nuapa ti chuan kan rin hlel dang pani chu kan han mu le ta a ma se heng thalak dang pani kan mu te hi chu a hriat chian te le pakhat phei chu an naw ani thua soi nge nge ni hetia Rozama thil a han zo vela tang hian manager pa chuan makti deuh tak hian Rozama maya chuan en deuh hau maya studio tanga kan chuapa chuan rin te thalak moi zeta frame alo in tar chu kan en dun wang wanga ti chuan studio chu kan chua san le ta a kan wanted ber chu kan hriat chian mai thei tak silova chuan kan en thlaka kan zuiru ka lo ngai ta na hau tak tak ani Rozama chuan a chen na in kan hret ma sak phota poimo ang ati awangin a chen na hriat tum chuan kan zuiru tangat ngat maya topa chuan veng mor lampanga concrete building thave tok tak a cheng ani ti kan hre thei ta a ti chuan kan rin hlel pa chen na in en thla chuan kan in duty chok ta zak zak maya veng mor lama ani awangin motor vei wak po atam te chiam lova hei wang tak hian kan film khur le zola ngai ni kan rin hlel pa hi thil ti sual tu dik tak ani chuan ol sam takin kan en thlak na hi lo hre thiamin alo ring hlel ngal dona kan hna a fail vek thei ni thakhat lai kan ve kwa le nu chuan kan rin hlel pa chet phung le akho sak dan vel chu kan hre hne to hle maya kan record dana chuan chen puya nei lova nula le a thian te a hruai lu le zeu zeu thina tin zan lai te a chuak zeu zeu bok ti ani kan record atang hian kapu chuan ngai dan thar tam takaneya ma se angai dan zong min hril vek ngai lem lo lem chana ngai Rozama chuan kan mirin hlelpa chu thiana kan siam ngai ni en thlak na ringot chuan kan tumram min thlen don lovati a akal na thin zong kan hrevek to boka chu wang chona chena in atanga zui lovin akal thin na ol sam takin kan lo chang to mai don ani ti in min hrila atuwa chuan kan bazar rang ati hluaya kan thomna du zong te lein cheng sing chuang ma kan pen pera ka thomna troi to tak chu pain thomna thar le changkang takain bel veta tin arin take cover photo a an manna magazine chu kan zong chuak boka ma se hemi phena hian eng thil nge tumti chu ka hriat puile tlat peklo nikhat chu kan mirin hlelpa cholna thin restaurant kota chuna lo kal nga kin kan lo chang ran maya kan be sei ange in tlailam to taka hian a bike changkang tak ne na ron lang ve ta hlol mai restaurant chunga chuna ron lu zui nga la ke ni putu po chu a hnu minute ni vela chun kan lut ve ngal vata ke chu min hril angin kan mirin hlelpa hnung chia chuan ka thu a ani ro chuan kan mirin hlelpa do kan chu zom ve dilin ama chon zong in a thu a Rozama hian mi biang biak vele han chimbu doi vel chu an ne so hle mai chu wang chuan ke point ka ngai to te chiam lova music ring vak lova an play wangin enge anan soidun vele ro chu ka hrelo na in karin ai da ina ti pui thiama kamirin hlelpa po khede vur reng mai ni chu tarin te thalak lian kel kola achuna magazine ngei mai chu do kana chuna han pharta thut maya kamirin hlelpa chu ameng pharta on maya amit mengatang chuan Rozama khan engkim aloman thiam ngal vekani ang hetatang hian arin hlel tlaka arwat ta ani restaurant kan thil ezo chuan pona kan chuak tlang ta a kan mirin hlelpa bike chu foreign atanga achalu India rama po mai lo moi uchuak tak mai ni a anal kati in mit khap lo le kin ka thlira han rang chin ei po hi lo kasi busy old model nen chon in khan lo takani chuta Rozama chona bike chu Mizoram atluka omlo thu le moi ti zia thu ten an lem kwal vela Rozama bok chuan itlan chak thang hle ni mo a han ti a ni var pa chuan engtin nge chu chui hriat thei alo ti ve vata Rozama chuan kha ataya ra lang chiang rengalom I bike ke tayar hi atlang sir zai ralbi ka itlan on thin hle ti na ani hetianga atlang sir ral tur hi chuan 45 degree velai on anga ya chutianga on thei tur chuan chak taka itlana ngai ni a han tile a kan mirin hlelpa lungdum zong tak ani ni ngei turani anui hu mai Rozama hian chu huilar khalpo thiam ei silova hetiang thu an soi ve mai hi makkati a athil hriat a hmang tangkai thiam kati tak zet
kan mirin hlelpa chuan a wallet atang chuan business card hi aron phora Rozama chu apeta a Rozama bok chuan keni po hei kan tur kan la neya ni danga kan lain mule don nia ti pain kan bulakar sending chu anei tu ni om takina han kheu kwal vela chuda kan mirin hlelpa chuan chak takin min tlan liam santa a Rozama hian lema changa kan mirin hlelpa level pui anga kho sakti changkan kwal vel chu atum ti khare chuak ve vata hetianga ni lo chuan thiana siam har sada ring ani hetianga Rozama thil tum color hriat chu ve hian fing em aklo inda ve man zia bok Rozama le kan mirin hlelpa chu anin beta zewa aming po John ani ve khat chu ju changkang tak min leitira kan mirin hlelpa in lam chu kan panduna kan thlen chuan doorbell han met takawa aron honrual chuan happy birthday ti pain zu bottle case moi tak mai chu han pe a zona po chu lom hle ti a mela hriat thei sofa dup nuam tak maya chuan thru in zu kan in hova Rozama chuan zona lom zong le a soidu zong te chu a hret ne hle mai a bol kwal thiam tak zetani ke chuan sira thru in anzu in tu te chu kalo thlit saka hetila hian Rozama hian chialo en takin min ena fiam tu thonan te min mang vela thil hote te leitura min tirte hian a clipina phorle tun thin ma se engtiang takin nge chet alak don ti ero kha thiam le tlat peklo kapu chuan bike chungcha bok a hruai lut le a tuna I bike hi I bike nei masak berem ni ti te ina han zot vela zona chuan ni te nang o hemi kanei ma hian charisma dum kaneya ma se ka hral to han ti deuh luama Rozama chuan ani chumole I bike en kol dana hian iu lukti ka hemai I bike hlui po chu ala thatok via vin karing loin hre lang chuan hei kanawa hi bike second hand la thave deuh hlek ka lei sak done moni chu ka ti dewa tu hne na nge mo iti ral reng le tin han zot zui zata hetia Rozama a han chimbudoi kwal veli athiam ka tia thil dangai tuak map lovin kalongai thlakar rengani John chuan ka thian pakhat a hming chu chhana ania salem venga sonan om a han tia kapu bok chuan ani chuan salem biak in bula chhana footballer khaniam o a phua chop mang bok chona han tile a chuta zona chuan ninang o Presbyterian biak in bul chia sonan om ti in a thian pa chhana address dik tak chu a soita a Rozama thluak fing tak mang chuan kan hu chui lai chuan ma kan son zela kan ti le tur ma saber po zona bike hral na pa zon chhuichhuahna chu ani ti chuan salem veng panin ma angreng taka kan thok chuak le ta a salem veng biak in bul vela chuan charisma dum zong chuan kan kwal vel thuaka darkar chan ve vel don kan zon nu chuan garage te takte a charisma dum lo in hung chu kan mu chuak ta a Rozama chuan ngun thluk takin han bel chiang vela abei sei ang che in charisma tel ding lama chuan in chinga vel zeta sei hian lo rang rai maya chu bak rang dangero omlem lo ti chuan a chak deuh thingbuk hnuai atang chuan charisma nei tu lo kalchang chuan kan om le taran maya Rozama hian engtin nge chet alak le don ti chu ka hriat chak le bei sei me kani mini som panga vel or chau kan thut nu chuan mi pakhat poisak nei lo mel zet tukhum samzu sei hian kan charisma en thlak lai chu garage atang chuna ron nor chuak tarak maya kan panhngal chat Rozama chuan thianpa laitar min lo man ti lok te a ti pa chuna secret chu han phora me zel tan pa chuan I bike chu ian kol uluk te hriat hle mai a registration chut po nal takalani ma se kha itluk pui ve zuwa to ani mo a han tia chu pa chuan teunang o helai rang hi chu ka le mami to ani hi ka thianpa zona hnen atanga ka le ania ka kol china sokala om lo hrim a han tia chu tianga a han ti ta ka chuan kan nu chui lai chu akal thluang thokhathin ka ria kangai dan dik taka phei chuan Rozama rim te khup hliam te cement banarong kai le bike rong khok an me bel kwal dana tangte chuan thil sual ti tu chu kan mirin hlel zona nge kha ani ka ring het bur to a cheng nuai somni chuan ka ril rual wa hne viau to engma soilova re ngal chut mai ka du to hialani ma se Rozama ngai dan ero ani ve haulo kan thlen china ringo thi chuan thil ti sual tu nge ni ti proof na pakhat ma om hleinem
ma se tuna chuan zona hi thil ti sual tu ani kan ring hlel thei to ang ala ti chau mai le ngala ke chuan evidence dang kan hmu le hi ka be sei to lova tin kan chui ber zona la hi mi fing ver vek tak mai ani si a malak le dan tur po ke chuan ka hreto lo kan be dongin kan ha thlon mai ang ti ka hlavani Rozama chuan rin te Facebook a athalak upload zong chu print out vek turin min ti a asoyang chuan athalak ang chu ka print ta veka atam tham do wangin copy za vel zet chu ani ome rin te thalak kan ne china chuan Rozama chuan uluk takina enta fo maya achang le playing card rem ni om tak hian do kana chuan omzenei takina han chap dar kwal vela ke chuan ti thei dang ka nei te chiam lo wangin Rozama chet vel dan chu ka lo thlir liam vel mai maya achang le a mel thaboka star dewani mo ka ti thina ani thadu vak lo bakil zon na tum kha chu Rozama chuan zona in chunga bakil kan zona ngai ati tatlat maya bakil lian vak lo gold rong ati deu kher le ngal angai na ka helovin ka han ngai tu chen ngel poin bakil gold rong chu apoi mo na ka re thiam pha ve hau lo ti chuan re lovin zona in a leng tur chuan kanin po cha ngala engkim chu ruam han fel sa thlapani ke point chu hranin afim khur thei ang bera chet katum Rozama chuan zona kong khar chu han ki kar kara ke chu kot maya pangpar buk noya chuan kalo biru ve thunga in chung lama mini sompanga venan omnu chuan Rozama chuan min ron signal ta zawa chu vele rang takin ka biru na pangpar buk phaina tang chuan ka zuang chuaka in chunga chuan kalut ve ngala hetila hian zona chu bathroom lama omani mel ti chuan kitchen le sitting room in kar puan zar lian tak phena chuan chechang ei lovin kabiru ta a zona chu reilo te aron lang le thuaya thu khomwang to lovin reilo te a Rozama nen chuan hotel lama cho ei turin an chuang dun ta ngala Rozama hian SMS manga an chet vel dan le an lo let hun tur thlengamin thil zel dona wangin lau thong lutuk lo chuan ka ti tur chu ka ti tran ta a ma se mi sol ang maya aru karala mi in han chet tlat vel chu nuam ka ti te chiam lo zona bedroom chu uluk le film khur takin ka dap kwal vela darkar khadon lai mai ka zon nuwa po chuan engma hmu kala nei lo ma se khumsir lama chuan almera in kal tlat pakhata oma ka hong thei mai lo le ngal thinga tanga siam ani awangin ka kar hon thei mai karinga akarna tur rot bung ka zonga uluk tak le dim takin ka han kar vela amam nalin company kutsuak dik takani ti chu hairola nilova ti mel hem ka hlawani ti chuan thantla phunga ka be ngial nu chuan ka kar hong thei ta hlo maya chuta chia chuan bakil gold rong Rozama soi nge mai chu ka mu chuak ta ani chu bakil gold rong chu korchung man to mel tak in hangara thlap maya chuan alo in chebet wa a kadu ka muta tin ka tho huaya romolin uluk takin ka tuama ka jacket chung lam iptea chuan ka khunga arukte in chu ka chhuah san le ta ani bakil ka hua tang chuan Rozama chu ahlim hle ani ti a mel tangin ka hre theya adventure ro pui takani tin ka dara min bek le thuk thina hrethiam ve miaw lo tan chuan a thril hai thlak du nge mai bakil gold rong chu an thlek wanga ti hian min thril fia ta a hey uluk devin enro rin te thalak tam takan neya kor in ang ahak na ho chu a hlomin ka da khom vekha heta tang hian rin te hian in chei du dan bi ka nei ti po ka hret chuak ani a han ti a asoi zom zela hey enla rin te hian kordum lam ahaka piang hian jeans pola hadeu zia chuan bag po abagal tladeu vervur ak zia thin bok kha thala kha en i hrethiam zelem a han ti a ka hrethiama ma se tang kaina ka hre phalo chuan thala hi en zero korsen no aha ka piangin bakil gold rong akil tel zia bokani chuan rin te hian tha ani la hian korsen no aha a bag a pars le thomno zong chu kim takin athina hmuna hian mu ani si a ma se tinge bakil chu mu ani velo a han ti ta sak maya athin rim ta deu mo ti mai tur hian ni dang zong ain au ki po asanga ke chun in thlarung ang reng tak chuan thani la hian bakil chu akil lo ani mai lom ka han ti le a ani chuan akila kha iwa mu chuak ta ni kha engdang nge ila be sei a han ti a
Soitur hello chuan kanui suka kadang chiang ngei mai. Misual vervek le torot poisak nei lo. Sarkar ui sathiam rualte poina an chhuichhuah theilo chu detective ro pui David Rozama thanga okin zeb ruan lovin athil ti sualdan zong chu police te ma en puang fai ta veka. Athurual pui pathum tenen dam chung lung inatang turin an chunga hremna lek ko anita ani. Kathian pa chungri lama chuan kapu ni bok. David Rozama kaisa veng tu ni chu ha thlak thin hle ma sela atopa hlimna le hlotlin na haum siani. Engkim mai hi athlir liam ve mai ngai lova. Thilho teya kan ngai thin te hi abeng vertu ani zok thin. Athluak soi dane aril rusuk thlek dana tang hian kangai sanga kaza em bokani.